tun trum kan video a chuan mobile phone chung chang kan soidona zobel le hriat bel du nein om chuan comment section lama han min lo zot mei don nia mobile phone hi enge ni ti hi soiwak ngai lo hian kan hrede ufurinarin oma tun lai khovel chang kan nei na aken tela ni awang hian no pangte te thleng hian kan khoi ani maya enge ti thei le enga ta nam han nge ti te eng tiang takin nge atang kai ti te chu soizawak ngai loin kan hrede ufurinarin om tun lai phone a hian eng company nge tha ang ti hi zona om thei ani boka tun lai phone a hian company thaber ti anga soi tur hi a om lowa a chan chu tun lai a chuan company te anin el na sa to a phone tha company pakhatin phone tha aron ti chu rual hian company dang hian phone tha dang hi aron ti chuak vele thina hei wang hian a thaber hi an mani company ti thaber tu tur kha a om man mek lowa chu wang chuan tun lai phone chu ho hi thaber om loina thadeu vek ti na ani chu tun lai phone ho hi enge a that na chan ti hi zona om le the ni a tun lai phone ho hi a that na chan pakhat chu company atanga sum don na le company in el na ani wang hian man ro nei tha ti te an ron in el na ani to hloma entirnan a rem te tiang te rem sang ti te a rom sang ti te a camera a tha em ti te kha anin el na ni ve to hloma wang hian phone hi a thaber hi a wang khop maya tun lai phone te hi enge a that bi ka achang kan na chan ti hi zona om le the ni a pakhat na chuan tun lai phone hi achang kan na chan chu thil enge mo entirnan a phone loka hon mei thei nang chi face unlock ti te fingerprint sensor ti te heng mang hian phone kan loka kha a hon thei tlat mai ni hei hian phone a ron ti chang kang em a tun ma chuak anga te kha chuanin a keypad ta tanga chut kur ngai ang kha ani awangin tun na chuak nen chuan a in thlau hle to ni tin memory hran te ngai to lowa tun lai chuaka chuan camera thasa an ron vua a rem le rom sang tak an ron da a screen record le screenshot te ati thaya split screen smart gesture ti ho te ati thei boka tin split screen ti hi han soi zau lo kila tuna movies velte en lak lo lai lo nei mai thaya khami pa khan WhatsApp a message reply ngai ang chi te mo WhatsApp atanga mi biak ngai te lo ni chuan i split screen a khan idanga khata tang khan i movie en lak lo ang chi te khatia anga kha ti bo chuang si lo khan en pa reng si khanin message sa in thon thei ta message te thil dang po ti theya hei chu nangmani na ti dan kha lo en chin ula hei ati thei ho chu soi vek lo ila chuan screen record le screenshot ti te a om boka screen record chuan kan phone khoi lai mek te entirnan tuna hianin i phone ni lo khoi ta WhatsApp pa mo YouTube pa mo lo lu ta ni khang i lu na zong te kha i phone screen record mang hian i record vek thaya YouTube pa zai ngai thak pon an voice zong te le kha mi i phone screen na zong kha a record vek thaya heng ho hi an ron da thar chu ani lu tuk to lo ma se heng ho hian tun lai phone hrim hi ati chang kang le zuala tun ma chuang ne na han te khin ra la phei chuan ain thlau to deng hle ni tin a dot le a chuan RAM le processor sang hi enge that na ti zona om le theya hei hi poimo khop maya RAM le processor sang hi lei ngei turani a lei thei chuan a chan chu game khel mi lo ni chuanin a RAM le processor a san lawa a chak that lo chuan i game khel kha a smooth thei tak lawa tin amuang lek neu ang kha atam bi kani tin game lawa po entirnan tuna game khel lo tan po application sang te kan lo install ve du thin ta henga hianin are ma hniam chuan application kan han install deuh khanin
phone muang ti te arei nuwa phei chuan han heng char char ang chi te kha a om thina khang zong zong te kha phone rem le processor san tok lo wanga om thei ani a chu wangin phone chak thapa ngai tak i du chuan game khele mo khel lo mo phone chak tha hrim te heng le tang chui tiang te muang ang te kha tiang kha i mang pe lo ni chuan phone rem sang hi leila chu tiang ani lo chuan a rem hniam te le chuan i mang rei dewanga tang chui ti te phone muang phone heng te om ma bi ka chu wang chuan rem le processor sang hi lei nge tur ani lei thei chuan phone charge pa khoi hi enge poina ti le zan khuwa charge hi enge poina ti kha zona om le thei ni a pakhat na zok hi chang ma sapotila phone charge pa khoi hi enge poina ti hi tunlai thalai atam zok hi chuan charge pa hian kan khoi angem o ti thei ni a hei wang hian a battery po hian a tur le a chan chu full tak ma hianin kan khoi nge ka heng wang hianin a battery hian atlo lo pha thina tlo turangin battery kalpung turanga chuanin charge full a man lo a charge full a man lo le charge le tiang tur kha ni a kha tiang ani lo a charge pa alu lai renga kan khoi ngar kha chuanin a battery hian alo tur ma khop maya battery cell chhia ti te a thlen theia tin zan khuwa a charge tiang te heng po hian battery cell hi a ti chedu khop maya a chan chu battery lo ta a battery lo khami charge full le tura a battery cell ina charge amamo zat aya tam kha alu reng ti na nia kha khan a hnuwa battery puam ti te tin a battery a effect alo om chuan heta a phone bo ta te problem sang alo siam theia khang wang khan zan khuwa charge tiang te charge pa khoi ti te kha a battery mai ba ka bot hian a tur ve viau ti kha hriaila tha ome phone sa hi eng wanga lo om nge ti hi zona om le the ni a hei hi poimo khop maya ni china kan soi to ang khan phone charge la ya khoi te zan khuwa charge te khang phone sa hi thlen theya a chan chu khatia kan han charge khan a battery in amamo bak ang charge sa mu khan a board lama effect om kan ti kha khami a board lama effect om khan line short ti te lo siama a board lama short lo siam chuan a board a khan hi teron pe chuaka kha khan phone ati sa a tin kan hriat mi lo la ya tui hnom engemaw kan lo ti lu pal hian a board a hian carbon a siama heng hian short engemaw a siam ba ka heat a pe chuak tel theya a khola chian lo na engemaw lo zu siama atira lang si lo ang chi a hnuwa a khol lama buaina om wanga IC ti te khoi lai mo sa kharon pe chuak thina khanga wang khan phone sa phone lum vung kan ti te hiron oma chung ba ka chuan a phone in a zo bak ang chi application te kan install hnem lu tu khan phone in a zo lo wanga sa phone sa vut ang te om ve thei bok ti kha hriaila kan mamo ang bak hi chu install lo vila thaviau a to bera kan sei le du chu i phone kha tuya lo tla emo hani chuan battery phoi thei chi ani chuan a battery kha phoila phoi thei lo chi ni chuan i phone kha switch off ngal la da mai lovin phone siam na dora emo kal puila servicing tir ngalang che chumia ni lawa i da chuan arei hnuwa lo nung le pon ni se a chunga khan carbon a siam to don a wangin ni china heng kan soi ho phone sa te a bot sot te le thil dang problem kha om the ni a kha wang khanin servicing tira silfai tir ngal vek hi a him berani chu mai ba ka a chunga tuilut zat kha i hriat lo chuan bu faya phum ti te nisa phoro ti te hian a khol tam tak ati che thei zoka chu wang chuan
i phone kha tuya tlani chuan arang thei ang berin phone siam na kalpuila a khol zong zong kha silfai tir vekla a him berani ka channel te ila subscribe lo ni chuan subscribe button kha milo me sakla video thara piang imu thei nan notification bell kha milo on sak don nia